Hello, December ni som hi pathum Aizol Temple Square changin. Good morning ule. Hey, Zokhaw lam ho tu sumo po an bon lom phot maya. Jing ma to ga anin siamol mol lom mai. Zokhaw lam ho tu zawng te. Tluang taka ho a. Lim le lom taka Christmas mang cheu turin duhsakna kan hlan na chu. Hey, ma pui counter a hian kan lut no ka nge. Pima eng hi abuai chung in kan be buai nge. In buai em. Buai be de u lai chu. Enge kum dang in pha kem khwal jin ve la te. Vak lau. Khang vak lau mo. Chuang han dia ko cha. Ani tak chu nei to be ni. Chuanin nak tu kur lok ni thangin tlan turin na ne ka tero. Alo ome tuang takin lo thau zel ula Christmas te lim takin mang don ya. Ni man no amule